Awle, thu ngaihthlak nuam leh manhla tak tak a khat tawkin rawn dah chhoh tan tum a ni a. Midangte tana malsawmna thlen thei tur thu ngaihnawm i nei i hria a nih chuan description-a phone number-ah hian min rawn hrilh thei ula kan lawm hle ang. Awle, a vawi khatna atan he thu tha leh ngaihnawm zet mai hi i han ngaithla teh ang. I nu a dam em? A rilru leh thinlung damin a hlim em? Thisen tam tak palbo meuhin i dam khawchhuah nan a hringtu che hi rilru na takin i siam fo thin em? Nangmah avangin rilru hah leh rethei thinlung nain a awm thin em? Mite zingah i zahpui thin em? A nawmsak leh hlim ve nan eng anga hrehawm nasa nge i tuar ve tawh? Nu hlutna leh hmangaihna pawh ngaihtuah peih lo. A thawh chhuah sa hmanga in ei puar, englai pawha a thinlung hliam fotu fanu, fapa i nih chuan khawvelah hian miten i hnung atangin chil an chhak lo che a nih pawhin an ngai nep ru hle ang che. Chung lam malsawmna pawh i tan van a rah ang a ni ang. Sum leh pai, in leh lo, ropui aiin nu te hi an hlu ber rangkachak aiin a man chhiar sen rual a ni lo. I nu i enkawl dan zawng zawng khan malsawmna leh anchhia i hmaah Pathianin a dah tih hre reng rawh. I chhiar chhuah chuan i sawt pui ngei ang. Kan zin kawng zawh dun hi a rei dawn lo em asin. Nula la naupang tak hi bus ah a chuang a, bus stand pakhatah hian pitar thau leh phun chiar zet mai hi a bulah chep takin a rawn inhnawh tawt tawt a. A thil khai lian fe fe chuan nula chu a su pawp pawp bawk a. Nula thutna lehlama thu chuan a lo ngei thei lovin Nula hnenah chuan engvanga ngawih chuh tlat nge a nih a zawt hlal mai a. Nula chuan nui chungin ti hian a chhang a, Thil hote avanga thinrim leh so but hi a tul ber lo ve, a chhan chu kan zin kawng zawh dun hun chhung hi a rei dawn lo em a ni. Bus din leh huna chhuk mai tur hi ka nia tiin he nula chhanna hi rangkachaka ziah tlak a va ni em? Thil hote avanga thinrim leh so but hi a tul ber lo ve. Kan zin kawng zawh dun hun chhung hi a rei dawn lo em a ni. Kan zavai mai hian kan hun neih rei loh zia hi hria ni ilang chuan inhau leh invo, midang ngaihdam theih loh leh duh khawp reng nei lo, midang that lohna lai chauh hmu chunga rilru ipik up up a kan awm hi hun khawhralna awmze nei lo leh Min ti chautu mai an ni tih kan hre tur hi a ni a. Tuin emaw i thinlung kha a ti kehsawm tawh em? Awm hle hle rawh, he zinkawng hi a rei lo e mai. Tu emawin bumin ti duh dahin a ti zak thin che em? Awm hle hle la, ngaidam hmiah teh. He zinkawng hi a rei lo em? Tu pawhin eng harsatna pawh thlen che sela, kan zinkawng zawh ho chhung hi a rei lo em asin. Tuman kan zinkawng zawh rei zawng hi kan hre lo va, tuman kan zinkawng tawp hun tur kan hre lo. Kan zinkawng zawh ho hi a rei lo asin. Haw u thiante leh chhungkhat laina te hi i roh ang u. Inzah tawn, ngilnei leh inngaidam tawnin i khawsa ang u. Hlimna leh lawmna a hun hman i tum ang u hmiang. A chhan chu kan zinkawng zawh dun chhung hi a rei lo em asin. Engineer hna thawh aia taxi driver nih thlangtu chu khawvelah hian thil danglam thlen turin sum tam tak i neih a ngai kher lo. He taxi driver hi a finfiahna chu a ni. Photo blog pakhat Human of Mumbai an tih chuan hun rei vak lovah khan he taxi driver danglam tak mai Vijay Thakur an tih engineer degree nei a hna kalsana taxi khalhtu chanchin hi an rawn share a. Taxi a khalh satliah mai ni lovin engtik lai pawhin damlo leh mamawh thut emergency te pui turin a inring reng thin. Vawiin thleng hian emergency case nei mi zanga chuang zet chu damdawi in lo hruai thleng tawhin a tum ber chu tlai lova a mamawh ten damdawi in an thlen a, an dam khawchhuah theihna tur a puih hi a ni. Ama thusawi, Ka nupui chuan a naupai a chhiat hlauh mai a, a dul chhuar vel chu a na a ti em em mai si a, zanlai a ni a, taxi reng reng kan phar ding zo lo kha ka rilru a na em em a, kha mini atang khan Larsen leh Tubro lama ka engineer hna chu chawlhsanin taxi ka khalh ta zawk a ni. Damdawiin kal ngai reng reng pawisa ka la ngai lova, passenger pangai atangin thla tin cheng sing khat vel chu ka la lut ve a, mahse ka tum ber chu eng darkar pawh ni se a mamawh te puih hi a ni. Ka taxi a chuangte chuan ka card contact theihna an la zel a, zing dar thum pawh ni se emergency an neih chuan min lo bia a, an duhna hmuna hruai turin ka inpeih a ni tih ka hrilh thin. Hetianga ka tihna chhan pakhat chu hei hi a ni, zing lam dar hnih vel a ni tawh. Pa pahnih hian taxi an lo phar lauh lauh mai a, An awmna zawn ka thlen a ka din chuan an zinga hmeichhe pakhat a taksa za zela 75 zet kang a awm ve hi a lo ni a, a hmaa tlan taxi tam tak khan hei vang hian an phur duh lo a lo ni. Ka rilru a nain ka thinlung a khawih tak zet a ni. Ka taxi a ka dah blanket chu ka la chhuak in ka pe a, rang takin damdawiin hnai ber chu ka hruai ta a ni. Ni rei vak lo chhung chu a dam chhuak em tih te ka ngaihven ru ve reng a, Pathian khawngaihna avanga rawn dam chhuakin tunah chuan thian kan ni ta nghe nghe a, kha mizana thil thleng vang khan lawmthu a la sawi vang thei lo a ni. July ni 26 tui lian kha a ni emaw, Mumbai an beih zan ni 26 thla 11 kha a ni emaw, ka tum ber chu min mamawhtute a hun taka an tum rama hruai hi a ni. Engkim mai hi pawisa ringawt a ni lo tih hi ka ring a, engineer hna ka thawh lai khan thla khatah cheng sing ruk sanga ka hlawh ve a, mahse vawiina ka hlim ang hian ka hlim ngai chuang lo. Tunah chuan kum 74 ka tling ve ta a, tawng chi hrang 11 ka thiam a, fa pawh pahnih neiin tunah hian advance engineer niin Private Equity firm ah an thawk ve a, emergency case nei mi zanga chuang lai mai damdawi in ka hruai thleng tawh a, an nunna chhan a nih theihna tura a hun taka damdawi in hruai thlen hi an dam khawchhuah theih nana ka tih ve theih tawk ah ngaiin ka tum ber pawh a ni. He mi avang hian kumkhua ah taxi driver satliah min lo tih a nih pawhin hlim leh lawm takin taxi driver satliah nihna chu ka pawm a ni. Vijay Taxi Driver, Kotisi, Human of Mumbai.